ole khochak palian cheina chuan ral thuam lama har tharna achanga ma sawn mup mai ni tuna hian in do long lian tak mai a pai fel le der tawh mai a chumi chanchin chu hi han en ho le tiang hmiang cheina in do long lian ber mai type 003 hi funjiang hi yan bi chiang le don tiang funjiang hi cheina in ama khuchhuak liawa siam in do thlawna phur thei long pahnih na ni a cheina chuan a tuipui chunga en chinna chi hrang hrang ati meka in do longa nei to ama mi te liangniang le sandong a in a changkangin a lian zawk hle ani lianniang type 001 hi Ukraine nen atanga a lei ani a sandong type 002 ero cheina siam liaw ani ari zong te chu ton singruk vel ani khami kha a in do long nei pahnih te chu an ni a tuna in do long nei thar kan en ho tur hi chu funjiang type 003 hi ani a khowela aircraft carrier lian ber te jinga mi ani a sei zong hi mitar zathum le somprok ani a fit sangkhat le somthum pasari vela sei ani ari zong hi ton singriat bor vel ani anin do long nei masak a in a changkang na adang lam na em chu funjiang in adang lam na ber le changkan na ber electronic magnetic aircraft system EMLAS anti mai thlawna chak taka per chuan a hi ani a an in do long a hma mi te kha chuan skyjam an ti a chu a mor pir atanga chak taka tlana thlaw chuak ngai chi ang kha ani a funjiang a ero chuan EMLAS thlawna per chuan a hmangin thlawna hi reilo te chhungin tam tak an thlaw chaw thir thei tawh dawn ani thlawna lian le te tui tam tak phur chung le bom tam tak phur chungin a thlawk chuak thei tawh dawn a drone te pawh ol sam takin an vawr chuak zung thei tawh dawn ani he technology hi tun hma chuan US chawin a nei thin type 003 funjiang hian thlawna somruk atanga somsari vel phur thei tura rin ani a chung zingah chuan J-15 te cheina chuan vor J-35 cheina steel fighter radar hmuh thei lo an ti mai in do long tharah hian dah an tum bawk ani J-600 radar thlawna lian tak te pawh EMLAS awang hian phur thei tawh dawna an ngaih ani funjiang hi nuclear power ani lawa stand up propulsion steam turbine manga mi tam tak chuan nuclear ani lo wangin a chak tawk lawang ti an hlau deuh ra ma se electronical power system IEPS that tawk awangin EMLAS pawh an chhawp hne hle ti an sawi mei sanghnih le samhnih pali atangkhan tui chungah fianna chi hrang hrang a nei tana tuifian riat zau taka sanghnih le samhnih parukah hian ral thuam famkim nen lal takin a kal kual tawh mai dawn ani funjiang type 003 hi cheina tan chuan game changer ani a Indo-Pacific tuipui vela thunei na nei an tumna kawngah he long hi an hriam hrei pawimawh ber pakhat ani dawn US aircraft carrier te nen khaikhin ngam khawpa changkang an ni tawh ani airstriker group avian himna rin tlak ber hriat tur pawimawh tak chu aircraft carrier te hi an mani chawin an fe chhuak ngai lova airstrike group an ti mai longdangin ral thuam famkim thuam nen an veng thin ani funjiang type 003 hi in do long veng tu te chu type 005 destroyer he long hi escos veng tu lian tak ani a khowela destroyer thaber pawl ani missile tam tak a phura funjiang lo hnai tu piang chu lo kap thlamia hmia thei ani a chuanin type 052D destroyer ven himna lama 500 km chung veng thei tura duan ani tuinuai long torpedo local tur le melma tuinuai long local tur veng turin tuinuai long nuclear submarine in a zui tel bawk thin ole khang zong kha ni a adang te pawh an ron chhawp chhuak le zel dawn nia ral thuam lam chi hrang hrang te chanchin ti hrang hrang te kan ron chhawp chhuak thin dawn nia min lo ngai thlak sak zel tur cheuhin kalo